Thlarau sual nena inhmachhawnna ziaktu Mister Rainbow. He thu hi mi pakhat a hun hmasa lama suahsualna kawng hrang hrang dai nasa ve tak mai. Pathian avanga nun thar nei ta nia insawi a ni a. Mahni tawn ang bawkin dah leh mai ang aw. Kei hi kan unau zinga mi lai ka ni a, unau zinga mipa awm chhun ka nih bawk avangin ka nu leh pa pawhin min duat ve thin khawp mai. Chutia nu leh pa te min hmangaihna leh min duat thinna te chu hrethiam lovin sual kawng dai phahna atan ka hmang ta zawk a. Ka nu leh pa te min hmangaihna leh min duatna te kha a tha lo ni lovin a lo dawngsawngtu khan ka dawngsawng thiam lo zawk a ni. Rawl thar nun ka han tem chhoh ve tan atangin zu in ve zeuh ka ching tan a. Mi in an sawi hi a dik khawp mai. In zeuh khan in zeuh zeuh a hring a, ka in zing tial tial a. College kan han dai chho tan a, thian kawm ten an lo in duh ve zel bawk nen zu chu ka in tam tial tial a. College ka chhuah hmain zungawl ka vei der tawh. Ruihhlovin min luhchilh tak tak tawh hi chuan mihring hian eng dang mah kan ngaihtuah thei tawh lo. Kan hma lam hun kan thlir thei lo va, thil tha leh thil dik kan thliar hrang thei lo va. Kan rilru luahtu ber chu ruihhlov a ni a, chu bak engmah enghelh leh engto kan nei lem lo. Kan ruih theihna tur a nih phawt chuan dawt sawi kan hreh lo va, ruihna tur neih loh mawlh kha kan hlau a ni. Ka van neih ve na thung erawh chu hetih laia ka thiante hian zu mai duh tawk lovin damdawi te an khawih chho va. Khang ka thiante zingah khan tun thleng a la dam chu mi pahnih chiah an awm tawh a. A la dam chhun te pawh damdawi addict niin damdawi vangin an nun a her liam ve mek a ni tih an hmel atangin a hriat reng mai. Kei erawh ka van nei a siamin Pathian hruai chhuahna ka chang hlauh a. Nupui fanau neiin tunah chuan chhungkaw hlim tak Pathianin min dinsak a. Heng te avang ngawt pawh hian Pathian hnenah lawmthu ka sawi nawn fo thin. Khatia Zubawia nghet taka ka han tang ta mai kha ka nu leh pa te, ka chhungte rilru a na hle a ni tih pawh ka hria. Zurui hnepa ina ka haw chang te hian ka nuin ka lu chunga kut nghatin min tawngtai sak fo va. Ka rui lungpuamin ka hauh hrep tum te, a tawngtai ka duh loh tum te pawh a tam mai. Mahse, ka nu thusawi ka la hriat reng chu. Mama, tunah hian Setana hian he ruihhlo hmang hian nei rih che mahse, Pathian hmingin ka fapa hi ka nei let leh ngei ngei dawn, a ti a. Tawngtai a thulh ngai lo. Zubawiah tanga kum nga chuang zet ka talbuai chhung hian ka nuin ka tana tawngtai a chawlhsan ngai hauh lo te kha Pathian chhan chhuahna ka channa chhanah ka puh lo thei lo va. Nu tawngtai sakna hlut zia hre chiang bertu pawh ka ni ngei ang. Ka pa erawh mipa a ni a, min hmangaih loh vang a ni lo. Min hmangaih a, mahse mipa rilru khauh a chhuah chang chuan thinrim hmaisen inhmuh a kan inhnial rap rap chang pawh a awm a. Mahse, ka pa nen hian vawi khat mah kut inthlak zawngin kan khawsa lo. Ruihhlo chuan min ei chhe zel a, khawtlang leh thenawm khawvengte nuihzat leh thinhrikah min siam zo va. Ka hmel leh ka taksa, ka engkim mai, keimah a tha ve lai zawng zawng te chu min lak bo sak vek a ni ber mai. Zan khat chu rui hnep hnawpin ka haw leh a. Hemi zan hian ka chhungte an lo mut vek tawh avangin ka room lamah ka kal tlang zui nghal a. Ka thawmhnaw pawh engmah phelh lovin ka chapal bun erawh ka hlip hram a. Khumah ka mu a ni tih chu chiang lo ruaiin ka hria a, a bak chu ka muhil zui nghal a ni mai. Chutia rui hrepa ka mu chuan mumang mak tak mai ka lo nei a. Mumang han tihah hian mang nung an tih ang kha a ni ber awm e. Ka mumangah chuan ka room chhungah ngei ka khumah ka lo mu a. Hemi zana ka mut dan ang chiah hian ka mumangah chuan ka inhmu a nih chu. Mumang ka han tih chhan pawh keimah ngei chu chiang takin ka zuk inhmu tlat. Chutia ka mu chu harh chhuak tawh lovin ka lo mu hlum der mai a. Ka en reng lai chuan ka room chu tha lai rualin an lo singsa a, kan inah chuan mi an lo chuangkai sup sup mai bawk. Mithi ka lo ni reng mai. Ka khuma mithi sawngbawla min sawngbawl lai te, ka khabe puana an dawm lai te pawh chu chiang takin ka zuk hmu vek a. Mihring thlarau hi engtin nge chhuah ka hre lo na a, ka mumangah vek chuan ka taksa atanga a thlarau a chhuak lai pawh chu chiang em em mai hian ka hmu a. Ka ruang an singsak mek lai chuan ka khum bulah chuan ka thlarau chu a lo vei kual ve sek a. Ka taksa ah te chuan luh leh tumin ka bei nasa mai. Mahse ka lut thei tawh si lo. Chutia ka thlarau ka taksa a luh leh tuma ka buai mek lai chuan thawk leh khatah khawi lam atanga lo lang nge tih pawh hriat loh ramhuai hmelchhe em em mai pathum hi an rawn lang thut a. Chung ramhuaite chuan ka thlarau chu an rawn hual zui nghal a. Tlan chhiat ka tum a, mahse tlan ka tumna lam apiangah min tlan khalh hneh em em mai si. Kan chan tur i nih hi, i dam lai zawng zawngin kan pu Diabola rawng rinawm takin i bawl a. I tan hmun kan lo buatsaih sak diam che alawm, tia min elsen taka nui huah huah chungin ka thlarau chu an man bet a. Kan in bang, cement bang chu tawn tlangin min hnuk chhuak zui ta a, ka harh chhuak zui hlawl mai. Ka han harh chu ka taksa chu thlanin a lo bual chhuak vek a, ka thawmhnaw te pawh chu thlan avangin a lo huh zui mai bawk. Ka mumang chu ka hlauh em avang leh ka muhil a nih chuan ka muhlum mai dawn ni a ka inhriat avangin hemi zan hian chhin khat mah ka chhing zui tawh lo. Hemi zana ka mumang hian ka nun a nghawng nasa em em mai a. Thih hlauhna in ka khat a, zu pawh chu thlah hmak ka duh a. Mahse chuti maia awlsam a ni hauh lo. Ka rilru in zu chu duh tawh lo mahse ka taksa in zu a mamawh si. Duh lo chung chungin ka in ti ila a dik ber ang. Zu kan in tan tirh khan tui ti lo chungin kan in lui a. Mahse tunah chuan kan in peih lo chung amah zu zawk chuan min in luih tir a ni ta ber mai. Rui hnep a awmin ka mumang chu theihnghilh ve chang te chu han nei mah ila, ka harh fim apiangin ka hre chhuak leh nghal zel a. Zan khat ka mang ang lutuk chuan ka nu chu ka room ah ko lutin ka in tawngtai tir ta nge nge a. Ka nu bulah chuan ka mumang leh ka nuna harsatna awm zawng zawng chu ka hrilh fai vek a. Ka mumang avanga ka buai chhung hi thla hnih lai a ni. Chutia ka nu hnena engkim ka sawi tak vek hnu chuan ka nu chuan, Mama, kar lehah khian kan kohhranin camping kan buatsaih dawn a, lut ve ta che. Heng i buaina zawng zawng hi mihring tumah in an chhawk zangkhai sak thei lo che. Keini i nu leh pa leh i u leh naute pawh hian kan chhawk zangkhai thei hek lo che. Pathianah bak beisei tur a awm lo va nia, a ti ta a. Puitling ka nih hnua vawi khatna atan camp lut tur chuan ka rilru ka siam zui ve ta. Camp chu ka lut ve ta ngei bawk a, a tawi zawngin sawi ta ila. Kan camp luhnaah chuan engmah ka ang lo. Mi tap zawih zawih an inhlan lai te chuan zu bak ka rilru ah a awm lo. Engmah danglamna pawh ka nei chuang lo. Speaker leh team ten a fala counselling class min neihpui ngial pawhin engmah danglamna ka neih phah chuang hek lo. Camp atang chuan beidawngin ka haw a, chuta tang phei chuan ka nun chu a hreawm lehzual. Mihring nunah hian retheih leh dinhmun pachhiat te, rilru natna leh rilru hahna chi hrang hrang te hi a hreawm viau a. Mahse, beisei neih loh tluka mihring nuna hreawm hi a awm lovang. Bei a han dawng tak tak a, nunah beisei tur engmah kan hriat loh hi chuan mahni nun hial pawh hi kan hlut mawh khawp mai a lo ni. Ka beidawn em avang chuan thih hlava tal buai ni na na khan in awhhlum hial ka tum leh ta lawi a nih chu. Setana khan min lo va bum nasa tak em? Khatih lai khan ka hrethiam lo va, tun hnua ka ngaihtuah let leh hian khatih hun lai khan in awk hlum se, a thlarau hi hrem hmunah hruai vat ila tih kha Setana khan a duh ngawih ngawih zawk a lo ni. Hruihrual nen kan inhnuaia store room lam chu ka pan a. Ka store room hi a zau ang reng phian a. Ventilation a bar kan khamah chuan ka hrui hmawr lehlam chu ka suih a. Store room a stool hlui lam tawh kan dah ah chuan ka ding a. Ka zuang thla ang a, lei rap pha lovin hrui chuan min khai kang mai dawn a. Ka buaina leh ka hrehawmna zawng zawng chu a reh ang tih chu ka ngaihtuahna a awm a ni. Setana min bumna leh hremhmuna min hruai thuai a tumna kawng a ni tih reng ka hre lo. Hrui hmawr lehlam chu ka nghawngah ka valh a. Ka zuan thlak hmain stool chungah chuan ka ding khur zawih zawih a. Thih chu ka chak a ni miah lo. Mahse ka hreawmna tih bo kha ka duh em a ni. Ka zuang thla hman tep tihah chuan khawi lam atanga kha zai ri kha lo chhuak nge pawh ka hre lo. Kan kawmchhak kawngpuia motor rawn tlan a mite khan an play pawh a ni mahna. He khawvel thiante nen hlim leh lawmin hlim takin leng thin mah ila, thihna rapthlak laka thlamuanna chu ka Lalpa hnenah chauh a awm tih hla chu ka bengah hian chiang em em mai hian a rawn ri a. Hei hi ka pian tharna pawh a ni zui ta bawk. Ka nun hlui lam ka chhui kai ta nual a. Ka nuna harsatna ka tawh leh ka paltlang te atang hian thil eng emaw pakhat tal an chhar chhuah a, beiseina thar te an lo neih phah beiseiin ka han ziak kual ta deuh a ni. Kan thupui lamah khian lut dawn ta ila. Chutia ka lal leh chhandamtu ah Isua Krista thlanga ka han zui ve tan ta chu kal thiam a har khawp mai. Va inkhawmin thalai thil tihna leh programme ah te va tel ve pawh tum ila, ka nun hlui avangin mi in min en dan a lo dang lo thei lova. A hma lawka zurui kal pawh kal hlei thei lova veng chhunga hmuh tur awm fo thin. Vawi hnih khat kan va inkhawm emaw, Kohhran mite zinga kan va tel ve avanga mi in min lo be tha huam tur emaw, min lo lawm viau tur emaw a ngaihna leh beiseina kan neih ngawt thin te pawh hi a fuh lo. Kan nun hmasa khan a zir lo em a, chumi hmang chuan miten kan nun min teh lo thei lo va, chu chu ka phu tawk chiah pawh a ni. Kohhran mipui zinga tel leh awm te pawh thil nuam lo chan a chan thei avangin zan lamah mi mut reh vek hnuah biakinn a tawngtai ka ching thar ta a. Chu chu kohhran mite zinga inthlahrung ru taka awm ai chuan nuam pawh ka ti zawk mah. Anmahni khan inthlahrung turin min siam pawh a ni lo va, ka nunhlui avang khan mi zinga awm kha ka inthlahrung a ni zawk mah. Ka tawngtai pawhin rei tak cham tur ka hre ngai lo va. Mahse mak deuh mai chu biak inchhung chu nuam ka ti em em a, ka hahdam veng veng thin. Chuvang chuan ka tawngtai zawh hnuah pawh haw mai lovin biak inchhungah chuan rei fe ka thu zui ziah a. Biak in pawn ka chhuah hnuah pawh a hungna velah te rei tak ka chawl leh ziah bawk. Zan khat chu biak ina tawngtai turin ka kal leh a. Hemi zan hian ruah a sur seng seng leh nghal. Nihliap khumin biak in ka pan a. Biak in ka thlen hnu chuan biak in chhungah lut nghalin ka tawngtai leh ta a. Rei pawh ka la tawngtai hman lo. Mak deuh maiin hlauhna inthawk leh khatah min rawn tuam mup mai a. Ka tawngtai tha lai reng reng chu hlauh luat avangin ka khur nghal zawih zawih mai. Eng emaw ka hmai zawn taka rawn thaw lum pup mai ka hriat avang chuan ka meng nghal kawk a. Engmah ka hmu lo. Mahse hlauhna mak tak chuan tiril ah min fan a. Ka hawi kual nghal thuak thuak a. Engmah lah hmuh tur a awm bawk si lo. Tawngtai leh ka han tum a, ka maimichhing ngam tawh hlawl lo a ni ber e. Tih luihna in ka han maimichhing leh ngial a. Chutia ka mit ka chhin ve leh chuan ka hmai bul se ta min rawn bih tu an awm niin ka hre tlat. Rin hriat satliah mai pawh a ni lo. Ka hmai bula rawn thaw ri sung sung leh ka hmai rawn thawk khum pawh chu ka hre thei tlat a ni. Ka han meng leh a, engmah ka hmu chuang bawk si lo. Biak inchhung ka thlamuanpui veng veng thin kha ka hlau ta em em mai a. Awm pawh awm rei zui ngam lovin biak in chu ka chhuahsan a, ka haw zui ta vang vang. In ka thlen hnuah pawh ka hlauhna te chuan min la kiansan chuang hauh lo. Ka room ah lutin khumah ka thu a, ka hlauhna a tihzia beiseiin Bible ka la chhuak a, ka keu phawk a. Chang hnih khat vel bak ka chhiar hman lovang tihah chuan ka tukhum lam atang hian na zet maiin min rawn beng pup ni mai hian ka hria. Ka Bible ken lai pawh chu khumah ka thlauh phah nghe nghe. Hlauhna chuan min tuam mup mup a, ka hmul thi a ding nghal sung sung mai bawk. Mahse, ka rilru chhungrilah chuan Setana leh a ṭhuihruai ten min ti buai a ni. Keimah ngeiin ka pal tlang ang tih ngaihtuahna fim ka nei tlat thung. Chuti chung chuan ka hlau em em tho va, Pathian atanga thlamuanna pawh ka dawng chuang hek lo. Tun hnua ka ngaihtuahin ka duhthlanna ngeiin sual kawngah ka lut a, Setana leh a tirhkohte thuhnuaiah ka duhthlanna avangin ka lut a. An kut atanga ka chhuah leh theihna turin Setana leh a chhiahhlawhte hriat leh hmuhah Isua Krista ka ṭan a ni. A ta ka ni tawh a, amah ka thlang a ni tih ka lantir kha Pathianin a duh ber niin ka hre ta. Chutia ka tukhum lam atanga min rawn beng ni a ka hriat hnu chuan an reh zui leh ta vang vang a. Bible pawh chu tluang takin ka chhiar zui a. Darkar khat chuang Bible ka chhiar hnuah chuan ka hlauhna te pawh a zia chho va. Mut chhuakin min rawn zem a, current pawh off lo chuan ka muhil zui ve ta. Eng chen nge ka mutthilh hman ka hre lo. Ka ke rekah chuan kut vawt zet mai hian min rawn man chawt a. Chumi rual chuan khum mawng lamah chuan min pawt thla nghal dawr mai. Ka harh chiang em em mai leh nghal. Ka ke lam chu ka zuk en vat a, ka thil hmuh avang chuan ka au chhuak nghal tuar mai. Ka mumanga ka hmuh tawh. Ka thlarau rawn hruaitu ramhuai pathum te ang chiah chiah kha ka khum mawng lamah chuan an lo ding a. An pathum chuan inthurual ni awm takin ka ke tawn tawnah chuan an lo man a, min lo pawt hi a lo ni. Ka ṭe zui tuar tuar a, ka room kawngkhar a rawn inhawng rawk a. Ka nu rawn tlan lut nghalin, Mama, engtizia nge ni? Hlauhthawn hmel tak hian a rawn ti nghal a. Ka nu in kawngkhar a rawn hawn rual chiah khan ka ke lama min mantute pathum chu an bo zui nghal hmak a. Khawi lamah nge an kal hman tih pawh ka hre lo. Ka khum phah marsa tawm nuai leh ka hmel lan dan phelh phung mai avang chuan ka nu chu a ngaih a tha lo hle a ni tih ka hre nghal mai. Mumang tha lo, ka mang alawm mawle, engmah a ni lo ve, tiin ka lo chhang thuai a. Hetianga ka nu ka chhang hian chhan a nei a. He thil hi keimah ngeia ka paltlang tur thil nia ka hriat vang a ni. Chutia ka lo chhan avang chuan ka nu pawh chuan min chhuahsan ve leh mai a. Ka rilru ka siam nghet sauh sauh mai. Khatiang thil kha a lo thleng leh a nih pawhin ka ṭe chhuak tawh hauh lovang. Tin, Pathian hnenah ka inhlan tawh a. Heng thil hian chhete pawhin min tibuai lovang tia intipau khavin ka mu zui leh ta. Hemi zan hi chuan eng thil mah ka hre zui tawh lo. A tuk zan a lo thleng a, zan danga ka tawngtai ang hun bawkah mi mut reh tawh hnuah kan inchung zawlah ka chho va. Biak in lam ka pan loh chhan hi ka hlauh vang lam a ni tawh hauh lo. Min tibuaitu an la awm ngei dawn ni a ka hriat avangin biak in chhungah khan an duh ang angin an rawn che ngam lo niin ka hria a, inchung zawlah ka tawngtai ang a. Chutah chuan an duh ang tawkin an rawn inlar ngam ang a. Engtiang pawhin min rawn tih thaih se, min rawn rik rap pawh ni se, Isua Krista ka thlang tawh a, ka thlah dawn lo tih chiang taka lantir theih ka inbeisei vang a ni. Mak deuh mai chu khatih lai khan ka mihring mihrinna kha chuan a hlau lutuk. Mahse ka chhungrilah khan min ti huaisen tu a awm a. Hlau tak chung si khan hmachhawn leh ngei duhna ka nei tlat lawi bawk si. Kan inchung zawlah chuan ka chho va, a zawl lai takah chuan ka ṭhing ṭhi a. Lalpa, ka ti hman chiah tihah chuan ka rin ang ngeiin chim buaitu ka nei zui nghal zat mai. Ka hmai thawi thuak hian eng emaw a rawn thlawk ri hluap a. Men pawh meng duh miah lovin ka tawngtai chhut zawm lui ngat a. Ka sawi tawh angin ka hlau lo a ni miah lo. Ka hmul thi pawh a ding leh sung sung tawh. Mahse, paltlang ngei ka tum nghet tlat a. Ka han tawngtai chhunzawm leh chu keimah min hual chuan an rawn thlawk ri kual hlup hlup a. Chutah chuan tawngtai chhunzawm lovin ka meng zui ta nge nge. Inchunga tlangban kan siamah chuan cho ak rual vel tur sava pathum hi an lo fu tlar a, a dum vek an ni nghe nghe. Cho ak an ni ti dawn ila, zan thil a nih avangin zan lamah cho ak an awm ka hre ngai lo va. Khami zan khan Setana leh a tirhkoh ten hmanrua ah an rawn hmang pawh a ni mahna le. Chutah chuan ka tawngka ngeiin Isua Krista ta ka nih thu leh a thisen a tlan ka nih tawh thu te, sual leh a thil tih theihna thuhnuaiah ka kir leh dawn tawh loh thu ka chham khum ta hmiah hmiah mai a. Chutia ka dam chhunga Isua Krista zuitu ka nih tawh tur thu ka han puan khum tak hmiah hmiah hnu chuan sava pathum te chu an thlawk sawn ta a. Chumi hnu atang chuan keimah chu ka zang hawk a. Ka chhungrila hlauhna zawng zawng te pawh chu a kiang zui duak a. Hlauhna reng reng ka nei tawh lo. Chhungrilah ka thla muang veng veng a. Pathian awmpuina ka chang a ni tih pawh ka hre chiang khawp mai. Khami hnu atang khan min tibuai thin tute chuan vawi khat mah min rawn tibuai leh ngai tawh lo va. Isua Krista hnen atanga peng bo turin zu far khat lek pawh ka ka ah a lut leh tawh ngai lo bawk. Ka thu tawp kharna atan chuan. I sualna in a delh rit viau che a ni thei a. Pathiana i beiseina zawng zawng pawh a hlawhchham zel a ni mai thei e. Mahse beidawng suh, Pathian hian thil dang zawng zawng aiin amah i thlang zawk a, amah i duh zawk a ni tih i lantir hun a la nghak rih zawk a ni. I thil duh leh i thil beisei te ti hlawhtling thei lo Pathian a ni lo va. I laka a hna a thawh theihna turin nangmah ngeiin amah i thlang a ni tih i lantir hun a la nghak mai zawk a ni.